bo shu ron langin keima ti ti ni kha aron ti a zenjini chuan phok zin na ve na nilo chu tiangin thu dik lo su keima boina siam chu ani kha ka thiam lo ani mo ka phur ma yang ati sok soka director liu chuan magati in bo shu hetiang chuan belet chu kan company ta na thalo ania athil ti a huat thala om ti chu ka hrialom ma se engtin ma ti lul su atilom loma zenjini chuan keima thiam lo ani bo shu in nam noina engma om lo keima ti vekani brick lian tak avom tlak hia kani a han ti le a chu vele bo shu chuan nui zadeu tak chuan brick aya he hi man tlak mai lawang mo ti in do kana an thil tar moi brick tiat vel chu han leka zenjini chu alu lo hai lok sa vela zenjini ril ruha chu recording studio a bo shu hlangai thla in a thu wanga chuti lai chuan bo shu ron lutin thil engi mo ron khai luta zenjini chu ron bia in midang zong song po an ho vek to sin ngati ngei la ho ve lo aron ti a zenjini chuan la ka lo ngai thlamai mai ni hi tina changa bo shu chuan studio hi man lok ka du a ati sapa zenjini chu rang takina thawa bo shu chuan ka fiam thu ni kha tina bana chelina pot thule a liwinan kha chu ati ma mani diklo takami in min pu idu lo ti ka hrialom min pu ro se poilo ati dam thlupa zenjini chuan keima wangin mi in mo an phur tir vek che a ti in she omati thu te asoi ve a bo shu chuan she om ti du su mitam tak min ti ming chhiat du tu anom sa renga lom ti in zenjini ril ruha chu alo hnem ve a bo shu vek chuan katana irin ommana loman ka peng che ti in athil khai lai chu a pe a chwa santa a zenjini chuan makati hia zok nge athil pek chu han honga zirui pe katana ale bo shu ana thau chhiat saktak angkha lo ni a zenjini po chu aril ruha na tam chok chu adam ve dewa athil pek chu enin hlim mel apu vele theita zirui tlero zor na hmuna chuan mi pakhat ron kalin chupa chuan atlero zor te chu alo en ve a zirui ne na chuan ishiat zong ka ni em tina zota zirui chuan a hriat ngai lo thu soin chupa chuan izai lai video ka lo en ve photo a ka thian pakhat ne na tangin i chanchin hi ka hre to boka ka company ron join ve ta che ti in asom ta hlol maya ila phwate ila chakte ka lo ngai thla ve to a kami du zong takini a chu bangin kan company i man huna ron tlo ve ta che ti in akat chu ape a zirui chuan han chan let mai ngai na po a hre che alwa lom takin kat chula in akal santa a atu ka chuan zirui chu company a chuan kalin lu atum lai chuan shawani aron lang hlol maya zirui chuan makati ema shawani thona company alo ni renga an how tu pa po chuan ron mu in company chu a fan kwal puya an lam zirna hmuna telu puin an han en kwal vela chumi zan chuan bo shu le zenjini chu fence te ma in lan turin an kala zenjini chuan motoran chuan lai chuan message a type ring maya bo shu chuan va enin tunge i teksa avati a zenjini chuan i shat khera chul lo tin ron chang let maka bo shu vek chuan ka shat lo tak tak ring ami ti in le lama hoi san tam maka an kalna tur hmunan vatlen chuan mi puyan lo tam nge mai fence tam tak ron pung khomin media lampang te po an ron tel boka an valu chuan camera ade chuai ngala fence tam takin an ron bora an lo lom ema fence te zinga mi van nei chungchuang bik thlan chhuah pakhat chu bo shu chuan zanria akil puidona chu nu hne na chuan a romol chu a han pe a alom ema chu tleirol chu anui vara fence dang te po chuan thikin an lo chak ve ema zanria an kil lai chuan zenjeni chu an bula chuan dingin camera in alo tin ring boka an zanria kil lai chu live a pek chhuah ani in an bula chuan manager suni po a thu ve renga hlim takin zanria an kil hawa an hokonga chuan zenjini chuan bo shu chu a hawa enga tinge khatle rol bula khan i chanchin zong i soi chua private thilte soi tur ni ngai em ni ti in hawa liwinan in min hawle chuan engtin nge ni anga ti a bo shu chuan chutianga ni chuan min shil ngal don nia keman mo phurna chu kala vekang atia anu izaru em thin boka ina a honu chuan zenjeni chu a chanu shawani chuan an company a zirui a thove tur thu alo shila
atu ka chuan zirui muturin shawani te company lam chu zenjeni chuan apana avalu chuan zirui nen chuan in mu in an ti duna shawani pu an zinga ron tel ve in zirui chuan tikhan lo in kom ro u kavakal son loko nge ti in akal sana a chanu ne an kom lai chuan zenjeni chu bo shun ron kolin a han lak chuan rang taka in a ron kal ngal turin a lo shila a o tang chuan bo shu chu a chau mel hle mai ma se zenjeni chuan anin ema wangin akal ngal ta chuang lova bo shu chu a chau tel tela khuma po lon kai theilovin chhuata chuan amu reng maya zana chuan zenjeni chuan bo shu chu a han kola ma se bo shu chuan a chang thei ta tlat lo chutiang ani taka chuan zenjeni chu mang angin a zana zanin bo shu ina chuan avakal ta ngala avathlen chuan bo shu chu a khumbula chhuata alo let reng maya zenjeni chuan mang ang takin apang te han khoya ambulance call ngala tuma ma se bo shu chuan lo khapin call du su ka thato reng ka thamayang ti in alo khapa zenjeni chu award dropa panda pajama walak sak turin atira zenjeni chuan walak saka damdoi te siam sakin damdoi petura awakal chuan bo shu chu panda pajama ha in thut pha alo mu hlun maya zenjeni nui zelu tuk chu in sum zo lo arukin thla lak saka a selfie pui boka chuti lai chuan bo shu chu ron harin engange inui renga aron tia zenjeni chuan pandai ang lutuk ti na nui vurvura bo shu chuan kadam lo piangin kanu in hei himin hak tir thina ti in asoya zenjeni chuan damdoi e hune ti in bo shu po chu aron tho chuak ve a zenjeni chuan damdoi chu akabula chuan bada sakin bo shu chuan inna chang po shelovina en renga zenjeni chuan damdoi khai in ngam na nge ti in lo nuya in ngam lo ni chu sheve de boxi rang tak chuan ala a she tak chungin a han tlak popa alwak chep nge nge zenjeni chuan voi khat selfie le lokang a han tia bo shu chuan ka pe lo ti chungin a ron in post ta thawa zenjeni chu nui wara dam lo lai pon lan that chui du ve hle mai atia bo shu chuan kanat na tor chu ilo hlimpui hle mai mo a han tia an pahni chuan an nui bok boka atu ka chuan bo shu po ron a tho har pein apanda pajama chu that tak le uluk takin a wardrobe chuan ada let le a in hnuaya a han chuk chu zenjeni thut pha mu in bo shu chu abula chuan zukal hnaya a en renga company ron thotan tir laite har satna le boina tam tak an ma chon dun dan te an paltlang dan te chu ngai to letin zenjeni chu a en renga chuti lai chuan zenjeni chu aron har hlol maya I thato mi idam thato MT in apang chu hande atuma chu vele bo shu chuan achala chuan alo khoi khala anin entarenga bo shu chuan abianga piain 25 ro na karangai kha ti na kalsana bo shu chu magazine tarlan tur thla la turin shooting nei angaya a makeup artist Jason chuan alo chei meka chuti lai chuan zenjeni te po chuan bo shu thom no hak tur lo hong meka an han en chuan me che thom no vek alo ni tamai an mang ang ru em ema chuti lai chuan bo shu ron kalin a thom no hak tur chu a han ena me che thom no vek ani ta ka chuan alung oi lo hle maya ka hadon lo hetiang chu engtinge ka hak thayang ti in thinrimin akal ta maka zenjeni chuan bo shu ti lung oi dan tu le thomno dang hak tur om to taxi lawa chuan chu thomno hak tir ngei tur chuan ngai to ana aseng ta a zenjeni chuan kong dang han ngai to le ta a meche thomno hak satlia ringot khani lawa omzenein kan ti don alom entirna mechea support na lam hoite meche za na lan tir na lam hoite a han ti a bo shu chuan a soi ang che chuan alo soi khum ve zel awang chuan zenjeni chuan adang soi mai tur hri to lo angoi ta wangwanga ma se bo shu chuan adu chuang lo ka thu top na chu ka du lo ka hadon lo ti ani mai ti na chang mak boxi so thom no ha son thla ilak lo chuan he thla khi kan tar langa ni mai lom han ti a bo shu chuan nui zadeu tak chung chuan han ena a thalak
panda pajama ha a sofa a amut lai thalak chu lo ni in boshu chu nui top maka khoi ron la ro da ro ti in chu han tuma zenjani chuan aban chu la son zel boxi boshu chu thinrim ema a the dar tak tak a hlau boxi ti chuan lung oilo zetin meche thomno ha chuan shooting an chanta a magazine a chuan boshu thalak chu alang ta chuai mai an be se lo le an rin lo lam dein meche te chuan an lo ngai sangin an lo du zwal sata moyan ti in a thomno de chu changkang an ti ema rin ain a thalak chu alar chak ta phian mai zenjani aron langa chanchin thar chiarin wugong thil post thar chu alo chiar le meka wugong chuan boshu soisel na lam khoi kongtam tak aron soile chewa chu a thil post awang chuan boshu fans te chu thin rimin wugonga building twala kal khomin an out a chiam maya chu thilpo chu zenjani chuan a she chhun zom le tanghal boka zenjani chu boshu ina kalin boshu nena chuan wugong news thari chiarem a hanti a boshu chuan chiare engthil nge ka ti hepa chunga hian hetianga min ti reng bik enge soi tur ber poi ka she to lo ve a halo ti a zenjani chuan chu tiang boy pui su melman te chu inei sa reng alom ni an ti let ve a boshu chuan engti turin nge lo kala ti a zenjani chuan kha idam doi ti in adam doi lei chu boshu ma ado kana chuan a han ngat roka zenjani chuan nangma in lo in siamla fridge so lo ti fai thengil suang che ti in chwa sana tuma boshu chuan zenjani chu khongai kal don ti na lo awa zenjani chuan wugong ka khoi don ti na chwa san ngala boshu chuan zoi sapin omzia nei lawange a halo ti a khu zom ngal khura boshu chuan damdoi chu han honga damdoi bo ma chuan camera ma a ha chiawi du lo chuan damdoi hi lo eila lo film khurang che ti hi penin zenjani chuan lo ziaka atu ka chuan zenjani mu hi lai chu director liwina nan lo kola a han lak chuan ila thona nge ugong khan soi sa a keni po kan zawain police station a kan ommek local ve nga ro ti na lo shila police station alo langa boshu le director le manager te chu unloading thapa zenjani awathlen chuan boshu chu ron tlan pheiwata iti tak takalo aron tia zenjani ve thung chuan itiam moka ti zoka alo ti let ve le thunga manager suni chuan eilo mel sitin alo mela chuti lai chuan police pakhat ron chuakin anzawai chuan aron ko luta police chuan zengboshu fans te thil ti ani wangin nangman hi kan ko lo theilo chewa tin ugong soi sak ani nun zoka khan yang zen an bula alo om ve bok nen he thila hian rin lel in kai masabera ama ero chu kan chui chian na tang chuan boshu fans te thil ti ani ti kan mu chuak ta a ati a chuti lai chuan police dang ron lut le in ugong soi satu ni in chal mi pakhat aron kal thu aron soya boshu fan cholui akil puinu tleirol te mai zangjia hui kha alo ni a police chuan he poi khoi tu hi cctv changan hmu dan chuan mipa centimeter za somriat vel sang ani thu asoya sha hui ne na chuan chu tianga poi khoi tu a aron in chal tamai chu amalam hunatan po thil poi tak ani thei thu alo shil boka police station changa an ho nu chuan sha hui chu company a shwain thu an zot fe a poi khoi tu a ron in chal na chan ringot te chuan han zota sha hui chuan boshu thil ti ani karina wangin ama an man ai chuan keima tan mai po poi ka tilawa khatiang khan kalawin chal tamai ni ti in trap chungin soya boshu chuan kavalom te reng em trap to su le ti na lun thlema karomal pek che ka khoya nge ti in zia hui chuan a romal pek chu aron phora boshu chuan chu romal chuan amit tuite chu a han shu khul saka company lam aron langa president hawin meeting an neya atuklama press conference an nei dona wangin boshu chu nipuite laka an company ming that chok nan wugong hne na chuan ngai dam dil turin an ti a atuka chuan press conference an nei ta a thusoina hun te nein
director te le manager te chuan an zona ang te chu thathakin an chhang zela ugong laka boina thlenga chuan poyan ti thu te sohin boshu chu ngaidam dil na hunte an siam sak ve a boshu chuan thu su soitan ta ngaidam adil do ni moti nak lain ngaidam dil hnekin engwangin nge ngaidam ka dilang mi puite mu thegin soisel na tin reng ka tuara voi khatma ka chang let ngai lo ke hi ngaidam dil tu tur ni levin ama kha ngaidam dil tu tur zok chu ni ati ta hlau mai director te chu an shil hai hle mai ngaidam dil tura an ti laia chu tiang lam thu a soi ta dei mai chu an shil hai let ling zok hle a an ril ru ha bok nen han soi mai tur po an shilawa ke ma wangin ka fence ten har sat na tam takan tuara ka fence te laka hian ngaidam ka dil ani e ti in a fence te laka ngaidam adil ta zoka press meet zinga pakhat chuan zo na zotin actress wen ne na in kar chu thanga khan tongkam engma iron nei ve silawa in nam noi ve reng em ni ti in azot ta che mai le chuta che chuan bo shu thin rim chu en sum zo ta lo a botol ken lai chu pa omna lama chuan a the phei ta thruaya